A dawt leh ah chuan Zothankima serial number 264 na kan sawm e. Zothankim, i tha maw? Tha e. Khawi changin nge i lo kal le? Tachhip. Tachhip kha khawi district nge khawngain? Aizawl. Aw. Chuan eng hla nge i sak dawn? Nghilh har di hmasa zai hau chhum phuah. Aw. Eng nge i zai chak tawh em? I lo ning hman em? Chak tawh ve tho mai. Tui te i lo in tha maw? Aw, in tha e. Kha zai thiam deuhin a perh sak dawn che a, that deuhin zai dawn nia. Guitarist kha kal leh tawh maw ka tia zanin ka hmu leh tlat mai kha. Aw, all the best cha. Thank you. Nghilh zai rel len a len tum pawn an hai lo ka lun rual ten Suih lungleng hnem turin ka chai rawl thar di Mahse zan khua lo tlaiin awm khua a har lung a leng. Nang tel lo vang khua chu e riak min chan ti thinlai tina mai maw Kawla ni chhuak chhiarin rual kan pawl ve nan tiin ka liam a phai ram za var ka hmangaih then nan mai maw Zan khua lo tlaiin um khua a har lung a leng nge nang tel lo vang khua chu e riang min chan ti thin lai tin na mai maw. Ka lawm e. Zothankim, i va hneh sawh ve. Ka lawm e. Zai hau chum lai rawn sa a, i hneh hle mai. Mipa version ah chuan ila ti thei ber in ka hria. Chuan a tihsana lai tur te ka tih ang te kha i rawn ti fu chat chat a, mahse vawi khat kha ka duhthusam lo deuh lai a awm a pakhat. Englai chiah kha nge ka chiang tawh lo a, nikinah YouTube ah pawn nang pawh lo ngaithla leh chin la. I zai hrim hrim chu i hneh saw nih kha. Ka lawm e. I zai tha ka ti. Ka lawm lutuk. Hmu leh zel che ka chak. Ka lawm lutuk e. Aw ale. Zanin hi kan thiannu hi a chau deuh a, ka khawngaih hle mai, kan sawi ve hrim hrim ang e. Zan tam kan englo tawh a ni hi umm. Nizan ka mu tha lo ni mai thei mahse thei tawp a rawn chhuah a ti tha hrim hrim kan thian nu hi kan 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 lo eng lo ni hi hmm le Zothan Kima zai pui hle mai a zai hau chhum hla i rawn sa a chuan hla bon deuh mai ania kha hla kha dangdai hrim hrim bawk a zai hi zai dat hi ropui deuh ania chuanin nangmah ina Bul i rawn tan a, hniam lutuk mai a i rawn tan khan hniam mai mai chhuat a i bawk vak phei dawn mawni ka ti tawh a, chuanin headphone ka chuh vat a, tingtang nena inmil chho em ka ti dawn a, a hniam lutuk hi chuanin thil i har thin a, practice na chuan i ti tha viau ang a, tunah pawh kha i ti chhe vak miah lo mahse a hniam lutuk avang khanin che te a a note Zut thleng thla tur kha a sharp ta deuh hret lai kha chu tlem te chu a rawn awm a, mahse khami rawn ti thei bawk, rawn sang bawk, rawn show tum telna kha i a tha ka ti a, i theihna zawng zawng rawn tih lan hla pakhata thei pa tawp i rawn ti chhuak kha a tha em em mai ni maw? Chuan i i i aw rawn cheng zauh te pawh kha a rawn sial ang reng viau a, Chuan zai san a zai nat lai tak mai a mic in pawt hla duai duai pah bawk si i aw hriat theih si te kha ka i tingtang per tu hian in a guide ve deuh viau mai thei che nangmah hrim hrim pawh ni lo in zir viau tawh a ni mai thei a a tha ka tia tihsual zauh. Nge ni duhthusam zauh loh zauh lai kha chu awm a ni maw? Mahse, i ti tha ang reng ka ti lutuk a, chuvang chuanin hmuh leh zel che kha chak awmin ka hre ve deuh a, ka inngaihtuah nasa khawp mai a, point te pawh hi la ziah ngai a, enge ngaihtuahna ka la seng nasa dawn a ni aw, chuti teh ngawtin ka thutlukna ka siam lo a nia. Chuan a tawpin a tawp in luhna court kha In tih tiraw, nangmahni siam tiraw? A va changkang ve kha, kha chu mawi engtin nge ka tia i. A ti thei lutuk ang e aw. Ai kha kher kher kha chu music thiam ina a tawpna a siam a ni ka ti lo thei lo a. Vai kha chiah ka lo ngaithla leh, kha lai chiah kha please. Ti leh lawk angai ti leh lawk. A tawpna lai chiah kha. Ai a bridge ngai chuang lo a tawp chauh khan lai a a bridge tawp dawn ah khan ni mai. Zan khua lo tlaiin Aw pawi lo. Awm khua har lung a leng ngei e Nang tel lo Vang khua chu e riang min chan ti thin lai ti na mai maw. Ah a mawi thlawt a mawi thlawt class ka ti kher chu. Zo hau chhum ni mai rawh. I zai thiam lutuk aw. Ka lawm lutuk e. Aw i aw kha A ni lo viau dawn emaw han ti ila a ni leh viau bawk sia, i thawl viau dawn emaw ka ti hla sak kha, i rawn ha tawk deuh reuh tho bawk sia, i rawn hmeh deuh tho bawk sia, hriat thiam a har ang reng khawp mai a, i a hla thu Tuna i sak nawn ni lo a hmasa zawk a nangma rawn zai hrim hrim a, a hla thu thenkhatah khan ka duh aia rawn lam na na ta la ka tih rawn stress na deuh hlek la tih kha chu ka nei neuh neuh a, chu chuanin khami i hla sak quality kha khitah han vawrh ve theihna lai tur ang kha lo duhthusam kha ka nei nih chu maw a chaw tani kha a main dish kha chu awm mahse entir nan Arsa tui deuh insiam ta tawrh a, an chhawp ta. Chi te, hmarcha te, khatiang chu tani hrang hrang ang khan a ti tui thin ang deuh khan khami laiah khanin tun aia tha zawk khan la awm thei lai kha a awm a, amaherawhchu i rawn ti tha viau mai tih kha kan sawi duh a, nangmah te kha nangmah ang ang te khan i i rawn enge a A ni, i theih tawp teh khan i rawn hmang tangkai thil teh kha i phak tawkin marawh chu hmasawnna tur neuh neuh chu i la nei tho tih khi i hriat tulin ka hria. Thil dang daih. Ka u fapa nen in ang hle mai hmangaih tluang a nen. Ka chu chuan sawi mai chu. Over confi miah lo tur aw zai line aw. Zaithiam hle mai Zothankima kan lawm e.